tlang au channel lo clear chin tu zong zong te in zawain chibai le vek ule tun chum video a chuan tun lai Bollywood film lar tak sayara ti hi toikim taka cleara ngai thla khau zoi zoi na hun ilo nei leng umyang he nula mel thatak mai hi a ming chu vani botrani in abialpa mahesh nen anin nei ni tur ani awangin achung kwa te nen chuan mahesh ngakin korta chuan an om chap to tia mahesh chuan ron kolin promotion a hmu theina tur ani awanga San Francisco lama pan thut don thuwa ron shil tamai thin sat phat na thamani veinen mahesh a chil ve tak wani ero chuan lompui thiam em zokin kavan lompui tak che em min shil ma de uni la chuan in nei ni te po hi kan son mai turania atia chuta mahesh la chuan ngak to lo tura shil makin nang aya du midang ka nei to atita mak maile athu shat je chuan wani po chhok na tak zetin ni khoshilovin atlungal thil thena chang chuan tharuk lai liam to ma se wani eroin ngai o thei mai ta haulawa ashing nun chu in thak danglam hlokin me chengui le chaw tak hlimle lom na po nei ngai talo ang mai hian in chunga in khungin a khovel po azim ta hle ani achung te chuan ngai to in na tho tur te zonga in sangmar chale tura andu em wangin wani po phorlo tak chungin na interview ma chhon tur chuan achuak ve tangengi a kalkonga chuan tlangwal pakhat Krish Kapoor nen chuan anin huwai bokani office kota a phe khok shui a sui thatna lama chuan a diary chu la thei ngil zui da yin chu pa Krish chuan alo char nge bokani chuta wani po chuan interview chu ma chhonta in company lam chuan writer chu a profession ni ma se milar interview te po angai don thu shilin intern angreng deuh chuan an lo chhor zui da bokani wani chuak tur chu adai ri theng hil lo chhar tu Krish chuan wani batra thuthiam takini ti pa peletin wani in ahminga zo ve chuan minute ni lek ti pa in company na thok pakhat chu asoi sa zui ta buan maya nangni ho hian nepo thla bak midang zong hi chu enga ma inti tak tak lo artist dik tak hlut na po in shelawani ti in asangang mai he minu hian Krish chu aben mate le achian te ni bok te mutura kal le in anzinga pakhat chu milar fapa ni nge in azai tu pa berle engkim ti vel tu ani laya ani aya milar fapa in credit amoda ichin chu alom zozai to lawani hei chia hi company employee pakhat asoi sakchiam chan po khani heiwang hian achian te ne na in huthiam talo Krish chu ama chawa perform angai pha zui bokani chuti line ama chia perform a se athiam em wangin mi puilom ero a hlo fu thomai hemi nu hian achian te zinga felberle Krish chunga po chaber kevi chuan thulom takron shilin singer lar tak prince manager nen anin biak thu te lathar moi tak an mamo mek thu te chu shilin lamoi tak ipek thei phot chuan an promote khopang cheti in a fui phurna samaya heiwang hian atuk lama chuan prince manager veneta mutura thok chuak zuin Krish chuan adu dan te chu ashil ngal mol mai lathar chatak ane iwat lo chuan prince larna hian hiamlam apan zel dona chung te awang chuan kamamo na chu ain min mamo na hi asang zokin alang kahla hi in mamo em zokin ka sia chuwangin lapo ka ming vekin kalsela copyright zong te po chuan a video lan ve po ka du do na ni tia athu soi zong te po chu lathar mamo to tak zet venita chuan pom 5 vekin ninga chung huni nei ti in a thla ta ani lom hle angin langma se laphwa thiam wak chuang der lo Krish ri lu chu a ha ru hle angreng loya chuti lai tak chuan prince interview tura ronkal wani in security ne na mu adi lai chu awa mu fu ta hlau mai security lakata chu shwailu thema se wani kal chan ber prince interview ero huntiam aya atlai to em wangin a thei mel talo venita phei chuan thani nuwa iron kal chale mai donya ti in alo dong song ngei angreng hle ani chuti lai tak chuan wani diary ya lamangin Krish chu moi em mai hian alo zaya prince po in moi ti le in khonge chang dang alo ti ruai mai ni Krish chuan aziak tu chu wani ani thu soin inrem siam na chatak ane pui zui bok
vani chuan Krishata na chatur hlathukim lo chu azia pum sakanga chu aya vani chuan prince chu a podcast pui theidon bokani chu thu chuan vani thona company ya an ho tu te po chu tihlim hlema se vani eroin a hlothu zia chumbung ri tak chu a khor pum ve nge angai don thungani chung ti awang chuan vani le Krisha te po studio lama chuan omdunin in shangai lo le in belbul ngai lo an ya wangin atir lama phei chuan anin mil lutuk lo vani chuan zandariat le chanbe ma nge ya in ho nge angai chin thu te shilin angai theilo awangin abula mezial zulo turin ati ngal pang mai bokani Krisha chuan adairia ahlaphua thu chatak tak apo thler chiam chan te chu zot velin chu vele vani chuan tharuk liam ta athil thleng anin ne ni tura abial pan za thak le tlom thak taka a thlau thak hun lai te chungai to kirin she omati zui hle a chan chu khang ala phua chatak tak te kha mahe shatana azia le phua te nihlomin anin kar chu atop tak si awanga athin rim chuan dairy phek tam tak chu apot thler zui ta kha ani chung ti awanga laphua zom theimai to lo vani puinan ti in Krisha chuan music alo play sak nge a ma se vani chuan azia bel thei chuan lo wangin Krisha chu athin rim lek lek to la chale lar tak tak te po he studio hian hetiang hian an siam mai thina sin tinge I thei velo ati hial vani chuan music studio la an siam thin ani ma na ma se an ziak vek helawang la thuzia hi thil na me ni bi khleinem thinlung dek zar la tam tak te hian shat reng tur hun hlim omle lung chia thak hlim thla tam tak akeng tela chung hla te chu kumfe liam hnu po angai thak po in time travel ang mai in khang hun liam to a khan min lo chen tir thei thin ani chuwangin hla thu chatak jiak tur chuan engemoni keimani ya tho ve angai lom hetiang ringot te chuan siam thei lo anti chuan Krisha chuan cricket playground lama chuan kalpui le in Virat Kohli lem changin cricket te chuan khel vela asira loading reng vani chuan en rengin karlova Krisha chu zai thiam lar le mipui tam tak ma azai ang te chuan aswang to ta vela a in me don hle in a shabukani vani soi ang thlapin Krisha po in vani chu zandar riat le chan ve ri ma a shwai ho le thlapin dar riat le chan ve ari rual chuan akal san zuya ti chuan chutiang reng chuan hun le ni mangdun zuin hlathumoi le chatak azia chhuat theina ti in Krisha chuan vani chu mun shanga kalpuin chum khat phei chu patling pakhat rui mel zet mai hi konga chuan mu in ashiat nuani ti sha takin rang zetin Krisha chu a in her danglam hal boy mai bokani ni engemuni za chung anin zui hnu in atopa chuan hlapo chuan puitlin theita chuti lain boina dangom le tlat prince manager venita chuan prince te chu rapper ani zok ma a repom lo te chuan a hodira ni mai baka duain a romantic de ma tlema hip hop lam dewani kan du atile tatlat mai ami thla a patling zuroi ngai to zui Krisha chuan hip hop style chuan kan her danglam mai don nia ati chuak ta hiala vani chati zong ero ani ve haulo nima sela rethei taka omreng ning to tak Krish eroin atum dan chu kaltlang pui tho atum mel chudi lai tak chuan police ron kalin kholai roi buai apa chu aron shwai tamai tin ahmalama roi taka anmu patling kha Krisha pa hi alo ni reng ti na ni chu Krisha ril runa thinrim tot lutuk to boxi phei chuan a poisa ne chun ang te chu apa vom na na mangin kha heng poisa te hian zu le la in hlum lo ro ati zui ta phiar mai ni athil ton zai ti awanga ril ru hale buai Krisha chu cricket playground lama chuan kal le in vani chuan aron zui ve bok rap part po azia to thu shilin Krisha natna le ashi omna te chu achok pha nge be sein ahun liam to a athil ton te chu shil zui bokani kabial pale kapasal ni mai tur chuan kanin nei ni tura ke ai me chebel tlak zok thangin sumwangin min chena min theng hil zui mak bokani
kei po in thuzia ka thiam thin na te chu rei tak chung ka theng hil pha ve bok ma se nang kanuna ilo luta engkim ron thak danglam vekin nangma wangin thu ka zia le thei pha sin chumai ni lovin hlim takin kanui le thei bok I hun liam to at chuan engpo tokin lo ma chhon to mala chutiang che chuan nang po hi omve theila ka du ani ati chuan khrisha po in min chan pui ro ati chuak ve hial mai le lama khrisha pa roi re to lampo church le tumin zuhmun lama bok chuan a chuan le ta papakhat chuan awa le chulak sak tumin an buai deuh lai chu vele khrish chuan ronnang ching manin a chhel dai thei sham apan midanga swal chan chu poisa lampo ni lovin awale chunga an chung ko thalak wangani ti shethiam khrishapo anuka ul lo chawani wani nen chuan apa chu rehabilitation center lama da tumma se a fi chu asan em wangin poisa nei lo krishatan chuan ti ngai na wang hli ani Krisha mang ang chuan venit a chu mu in poisa adila venit la chuan rem chang lola thiam le in hla a athu nei na ve zong zong te chu prince kuta om vek lo chuan alo ti ve tlat mai poisa mamo boxi Krisha chuan remati lo thei boxi lawa ti chuan hun rei tak chung alo boi pui ve to tha le zung po tam tak alo sen to na hla chuan chete them ma in a ming Thailand ve ani don talawani Hemin hu hian Krisha chuan wani chu thla ho in hlapakhat khorpum du wanga in muchin mai kania nangpon in na chata ka thokin hlapakhat chu I khorpum to a mi zong zong po an hlimta chu wangin ke ni po heta hian in thla ve to mayang atita ani Hemin hu hian wani le Krisha te hlasiam manga show nei mek prince a concert an chim na lama tipal thil thu in wani le Krisha te chu anin tong le ta hlau mai Hemi chum hi chuan aruka anin du ton ve ve na te chu thup ta lo ve ve in pa ngai takin anin ngai zong ve chanta ani hemi nu hian wani nor na awangin Krisha po in aben me te po chu zom chave le in hlim takin anom tlang le theita a heng hun chung zong zong hian wani chuan Krisha chu ompui reng chinin a chin chalo tak mezuk te po chu aban san tir theita hial bokani aben te ne na langsar lo taka an hlasiam chu YouTube lama larzui ta hle in video puitling ne na ti chuak tura nor na po an na hle a an hlotling chhota viau ati thei ome zan kha chu Christian wani a thla holai chu wani nu le pa te chuan lo mu in aom dan vela tang chuan an fanutana mi pachani in an shetalo wani chu zil zui chiamin ahma po in ithlang swal to a tiang khani om pha tuna mi phei hi chu chuti khati tia anun azil mol mol lai chuan Krisha po wani kot pekir le tura ron lut ve in an chong vel chu alo she phave vek bokani anu zil na wanga ahun liam to ngai to akir na satak wani phei chu ni khoshilovin atluk phale ta hial maile rang taka damdo ina kalpui ngal ni in Krisha po chuan azui ve ngala afanu ngai to tak wani nu phei chuan inei du don lo chuan kalsan mai ro ka fanu hi inei du angem ti in Krisha chu azot hial bokani hei wang hian Krisha po in wani chu in nei puya somzuin wani ero chuan itum ni masaphot ro in nei nan te chuan tlai luat om hleinem a thleng talawani po in superstar ini lo pha ai chuan ta na poi lo zok ti in lalar chak tak reels tam tak siam nana an man mek chu music video pa ngai khorpum tura nor bokin anor na awang chawin Krisha po goalama shooting nei tur chuan a thok chuak zui ta bokani abe se phak bakin Krisha po in fans chulaw nga to in autograph dila bor tu ringot po mi zanga chuang zet omin chung zinga chuan prince manager veneta po kha atel ve nge nge ani heti mek lai hian wani din hun zir chiang mek doctor chuan thila thei ngil ma hle ani ti te niza takngial po ashat lo dan te le anaw mi pahming takngial po ashat lo dan te ba ka asoizo chia po ashat to lo zel dan te atang chuan wani chuan Alzheimer natna ave ngei ti alo fin fia ve mek bok Dr. Vek chuan adin mun dik tak chu shil zuin inat na chungchang hi ilai chin nai te po ishil ve watangai donani ani lo chuan zoite te in engkim ila thengil vek donania imi sha to sa te ngei po tiamin ati tamai
chutianga ril ru hale beidong taka vania omlai chuan Krisha chuan ron mu in vani mitam tak ngai sang tu le hnung zui tu kanei tu asin ma se nang beri om velo chuan katan khoi ma nuam to lo zai thiam tak chu kani sana a nang hian mi thazo ka min siamani atia vani po chuan anat na chungchanga thudik tak chu shila chak hle ma se a that zok ringin a zebri ta thunga a chung te taknial po chu a shil tari lawani heti mek lai hian abial pahlui Mahesh la chuan vani thona company chu la leizuin vani chu company party na telve turin asom ngal bukani concert ne ya Krisha chuak tur in siampui vani chuan thil ngai reng apek non tluk tlukani ti muthiam Krisha po chuan makti hle in vani la chuan a that vek thu a soive tlat boxi vani po chu company party na lama chuan kalin Mahesh po chu ama chuan aron in lar leta thil thei ngil ma tak vani la chuan anin chen to ani ti te chu thei ngilin kanin nei don tiro ati ta hluai maya athu soi chu Mahesh po in makti hle in anui vel chu chuan vani chu ti thin urin anin chai buai vel lai chuan Mahesh anu pui thar chu aron kalta Mahesh la chuan thamlo takin security ho hne chuan vani chu pe chuak ngal turin ati zui mak mai bukani engma shrei theita lo vani la chuan abek a chu la thei ngil zuin hei wang hian Krisha kol reng reng po chu achang theita lawani security guard chuan lo muhlavin Krisha nen chuan anin bepop theita a security guard in thil om dan ti ashil nu in vani aya ngai poimo dang nei lo Krisha chu a program nei sale a flight cancel mavin party na hun lampan chuan akal tawang wang mai ni mase vani ber chu a muzo ta chuang lo reife a zon kwal nu chuan a shwai fo chinna cricket ground na chuan awa muta shamani a thil ton zong zong ti awanga chaw zota vani chuan chap chungin engkim hi kala thei ngil vek don nakin loka chuan keima le keima po hi ka in she to don lawani nang ngei po hi kala thei ngilang che keima wangin i mahun zong zong a chevek thei anti chuan Krisha chuan mahun chu katan engia changkaina vo in ba ke chuan du ka nei lo vo ina nang ka mu chi a ibula ka oma chu chu katana to enge thleng don engkim hun liam to zong zong i theng hil vekangamo enge pui kanun hlui pakhat i lo theng hilani chuan voi sang tam tak kan siam non le mayang chu ti in achong thlamon thiam hle bokani vani chung te po in anat na chungchang chu sheveta in doctor chuan atan thil thar tonte kalngai lo na mun ri akal te chu achat don thua sei wangin anu le pa te po kalpui jok tu ni in chu in anin nyal boy ngal atopa ero Krisha kuta chuan da in an pani in alaba lama chuan thil thar tonga hlim taka hun mang don turin an jin chuak ta ani vani po in nuam ti in a hlim hle zan khat chu Krisha chu achian kevia chuan ronbia in an lar to dan te chu ron shilin atel lova show an nei tur chu a hupur thu te choin ma se kan main singer berry omlova aron ti a Krish la chuan chul dang ka nei lom chatakin lauti zel ro u a chule credit mulovin prince atan hla ka siam sak le mayang tia chang lai chu vani chuan ron shemanin katan ikerer ti chechu showa chuan kalvero ati a Krish ero chuan kalsan chu tumlo burin RCG nga engmoi le danglam tak sayara chanchin te chu shil zuin vani po in ani chuan nang hi ka sayara chu ini engtik nia emo chuan engkim kala theng hil vekanga chuti huna chuan van lam ka hoyanga ka muchi nang che chuan star hlotling le lar tak ningei turin ka du bok che ani ati a hewang hian vani chuan Krisha chu an show nei na tur lama chuan kalpuin apa pu an shwai ve nge nge a Krisha ero azam hle a hla le ama chu mi pui du zong ani tak tak ala ring theilawani vani chuan athiam ang to ka fui phurin kalau en reng chianga itan kalau awang tu man ihming lam lo ma se ke ero ihming lamin na stakin kalau awang ati a an hlim dun hle ma se chu show sponsor tu Maheshanen bok chuan vani chu in hufu le ta in engkim thenghil le ta vek vani la chuan anin ngai zon lai ang bok chuan alo dong song le ta
mi pui zinga vani zong Krisha tan po vani chu mu ngai na om ta hau lovin ma he shakianga chuan alo om le dai to ani Maheshan vani khoi atum ve lai chuan Krisha aron langman hlo vani eroin a shelo zok tatlat mai Mahesha thlawang te chu lahau ta zok zama in kalsan ro ani hi ka hmangai sin ti pa in Krisha kuta te chuan avi pha ta hial mai ni zu in sima nun kong dik zota apa chuan Krisha hliam te chu tuam sakin inun min kalsan hu khan ama kangai em wangin kanun ka ti chiat pha nangtal hi chuan I mei che hmangai tan inun ti chiat pha velo sham te ti in mei che pakhat a hmangai em wanga hliama tuar chu alainat ve hle ani ngai ron ole ta vani la chuan thil thleng poi tak chu theng hi le vek to in concert chu atu ka nei tur emo ala ron ti che mai Krish eroin nimena kan nei to alom nangpon nuami tilutuk tima se engemo je panei ani ti shethiam vani chuan engemo tak chu athleng ngei alom ati tlatawangin Krish chuan ani na chu pe hel taka soin chian thin chetak le buaina in hnuk lu theizet mai hi kaneya anun chu abuai chuar nuai ani ber mai mase mei che chatak tonga mangai ani meu chuan anun zong zong po chu a tha zong in alo thak danglam ta ani mase chu mei chia anun a thak danglam vek na nge chu alakata hlataka akalbo mek si a du hle ma se apan nai thei chin box si lawani ati chuan wani chuan I chan pa chu hla ka lo siam sakang Bialnu'n chu shil sela atan ani thute chu hla angai thla khun chuan Bialnu'n po chu khoi hmuna po omse ahne na aron kirle nge yang ti pa in atop nan ka hmangai che Mahesh ati ta dai mai Vani chu kalsan chi ani talo hul huarani ti shethiam Mahesh chuan aben me ti ho chu mu in ben chwa san atum thu chu shilta a chiante abik takin kevi phei chu thinrim hle in kha me chia wang khan engkimi chan theilawang imo phurna po ani to hle nem chungte po anei velovem ni tima se Krisha ero adin na ngaya chuan ading reng thungani nima sela boy thak tak main vani chu a muzo ta hau lo maile muntina azon nu po a mu zo tak lo wang chuan vani nu le patenen police station lama chuan complaint thelu turin ankal taroi mai police tela chuan chutiang mi bo report andon reng lo thu shilin anlo chandana vani mu le chu abe sei omlo em wangin Krisha thin rim phei chu in chung bungrul lama chuan atwan zui ta chiam mai ni chuta chuan vani diary le a hlaphwa nu hnung ber sayara ti chu a muta ani vani in a hnena a soi chungai tu chuakin chu hla chu siam ngei du in a ben me te hnena chuan akal ta ngala hemi hnu hian vani zongin chu hla sachung chuan Krisha chu mun shanga zinkwa zuin engtik nia emo chuan chu hla thom shia vani chu aron in lar nge a be save tlat boka ma se vani ero are tlok mai si Krisha le aben me te chuan Londona perform na hun cha te po nei hialin an larin an hlotling to hlena a Krisha lom ero akim thei chuang reng lo chum kha chu ke ve chuan an hlamanga reels pakhata chuan vani mitmeng ngei chu mufu in chu vele reels siam ani na mun manali lampanin Krisha chu athok chuak ngal Vani chu women hospital a omani ti te chu chuak zuin chu hmuna thok worker pakhat phei chuan a chanchin a soina sa chin thu te chu lo shilin a room lama po Krisha poster chu Vani chuan lo tar na sa hle in chanchin buwa a chanchin tarlan na zong te po chu a lo chep thlan sa viau mai ni Vani in atana azia lekha thon po chu mu in lekha chuan Vani chuan he lekha hi mulo la kadu achan chu he lekha hi ichiarani chuan keima wanga engkim ron kalsan ini don wanga ni a chu ka du lovani ti alo ziak omzia chu kha mini Mahesha thlawang hawa Krisha a hliam ni kha video achanga lo mutlai khonu vele in shi omati tak zeta chung aya thil chalo le poi zok chu a thlen pha lavin ain thiar film san zuita ani hemi nu hian Krisha chuan Vani chu mu in adan ngai te in Vani chuan alo shele pek to lo Vani in tunge ini a ti a zo chuan Krisha chuan
zai thiam ani thu shilin ma serei tak chung chu music ka siam to lo athulam ka nei lova anti chuan wani po in keipo hla thu zia ka tuma ma se ka har sat khop mai ti a chu vele khrisha chuan anin ton tira wani soi chu soi chhong vele in hla thu chatak tak ziak tur te chuan engemo keimani ya atho ve ngai lom hetiang ringot te chuan asiam theilawang hla thu zia hi thil na mai ni hleinem thinlung dek zar hlatam tak te hian shat reng tur hun hlim omle lungchha thak hlim thlatam tak an keng tel ti pa in khamini ang chia khan wani chu cricket playground lama chuan kalpuin engkim chu a recreate puile ta vek maya nima sela wani chuan engma she chuak zo chuang lo Krisha abeidong man chel tia wani chuan she chuak theita shamin Krish Kapoor ka mangai che tia awin him takin anin kwa zui vongvonga hemi nu hian wani chuan Krisha te ben chu Wembley Stadium an perform na te po choi omin anin nei zui boka mangai na rimoile shat reng na te awangin anin kar chu alo parvul chale ta ani ole engpo ni se tun chumatan chuan khatichin kha nile ri mai sela video top thlenga min lo thlir saka wangin kan lom tak zeta video danga lo chhuale ma chuan tlang au channel lo thlir chin tu zong te in zawain ni man nuam mangcha mutuile vek ule